thlir tu te chubele vekule hole tun truwa chuan kumin kumsak ni somni pangan ti chua ritro ti chu kan thlir ho vele donani filmin tanna chuan mi pakhat thilagana nuphalpa chu kan hmuwa ani chuan thilagana workshop chu alo varuna aveng tu pa po athata aveng tu pa fa pa niom tak nau pangero chu hazua thungani chung thil thleng chu thilagan hena chuan aron hrila anupui sandia nen chuan an workshop lama chuan an kalzui hal workshop veng tu pa watchman chu halo thireng to sia no pang te la chu tu tur nei loin nom don ta si chu sandia chuan a hmuin en kol la du ta thilagana rem ti vak lo chung chu en kol chun zoma a hminga chuan parivela hasatane sandia chuan parivela chu duat takina en kola ma semak tak main parivela chu anui thadu reng lo mai nasataka ti nui antum ngial point pari chu anui du that lowa sandia po ama ang viau chuta chapa thilagan chuan pari chu afapa ani lo thu a soi chena fasha nau pang ve mai ni hi hati zia le ngal pari chu mi tharum tho sha tak mai halani zuya chutiang ani wang chuan sandia chuan kungfu te hazir tirani nakina chuan sandia po chu halo boral don ta aruk tak chuan pari ka san chu a hre le a chan po thilagan chuan fangin na pom silowa pari chu alainat ve mani sandia an vuina mun varanasi ya chuan pari chuan meche pakhat rukmini chu hawatonga ani po hian anu alo sun ve mek an hmingte in hrilin rukmini chuan pari chu nui dan tur zir ve turin atia mase pari chuan nui athiam tlat lo pari po alo lian ve ta deu nakina chuan thilagan chu rela misul ten ti hlum tumin nan bea chutia thilagana han be lai chuan pari chuan misul te chu haron be phei ve ta mi maya kumnau pangte ti lovin tharui lo nga zeka thilagana chuan puitalo chuan pari khosazia chu en vela a chuang ruang reng hle chutia parian thilagan achan chu tak nu atang chuan thilagan chuan pari chu atana mitangkai tak turani ti ashria afapa ta chuan apom chhota ne sin churein thlakin africa khomwal pui halo langa halongchol muna hian african sipai then khat chuan engamo hanlo be seya anni ho hian india ramatrangin thil hlutak mai handon hanin be seya chu thil la tur chuan sipai ho chu longchol nalama chuan ron kalin chu thil chu hanlo muak me kani chu thil gold piece anti mai chu african sipai te chuan phur tak mai in an han hong ta a ma seya chunga chuan sanga rep lir mai hi halo chu wang chuan african sipai ho chu han lom lo ema lelama ve thung chuan pari chu kan hmuwa ani hian tuna hian rukmini kha nei atum me kani atir lama kan soita kang khan thilagan chuan pari chu afapa chuan pomdu lo ma sela pari chu mi man tlak tak mai halo ni sia chuwang chuan thilagan chuan pari chu a chhor tangkai ema asum do na konga te misual rual enkol tu ani na konga te chuan pari chu a tho lok tak zeta misual then khat chu thilagana thunwaya anom pha a pari chu thilagan chuan a chhor tangkai tuna po hian parian ama alo sai sak to ho chu an in nei lompui turin aron kalve dieta heng misual ho hi pari chuan tharum mangin athun hnuaya ada thei vekane chu misual ho nena chuan pari chuan tuna chuan thlamu takanun adu to thu te hasoya nupuya nei don taka chuan misual polpo chu azom thei don to lo ti te hasoya ani ho chu akal san don ta ti te hasoi bokane pari chu achan a hanzo chuan ani chuan mangai na wang ani thu chu hasoya sin churein thlakin rukmini chu kan hmuwa ani hi ran en kol tu doctor thiam tak mai ne pari chuan awi chu naupang nen an vain tira chuta chuan pari le rukmini te chu harin tong le ta rukmini chuan pari chu ui chu hapom lui tira ui chuan ala jun khumzui le ngal pari chuan a kor chu phelin an sorowa thinrim set chuan a kal liam ma se hun kal to te chu a ria chu pha ta a main rukmini chuan apa ruang chu hala tuma ma se andana chuan mechia in ruang an hal ngai lo ami pa chun la chu ha cha thlabur mai boxi chu wang chuan an bul maya mi pa lo
pari chu han ko wa pari chuan me cher chu han liawin chuta rukmini kut chu hala a rukmini nen chuan arwalin ruang chu han hal ta ne chumin nuwa chuan rukmini chuan parin hena chuan inu hiani mel thasin nui zirve toro atia chu thu chu pari chuan re chuak rukmini nen chuan ain ku ta vongvonga hun kal to chuan an let le ta ne varanasi ya anu le pa te ruang an hal na huna khan vakalin chulaya chuan lim taka om to turin thu te han tiama arin mangai na thu te chu in hrilin lim takin chulaya chuan hunan mangdun pari chuan misual pol zinga mi ani thu chu rukmini hena chuan chiang takin a hrila ma se rukmini ya mangai ema wangin misual pol po chu akalsan mai don ti te hasoiboka rukmini po chuan misual pola kalsan don chuan pasala nei chu halo nial lo bok thilagan he na parian a han soi chuan thilagan chuan pari chu a beng hrepa a man ro hriam tak mai chu thlau thlaka phaltlat lo chuti line rukmini chu haron chho velea rukmini mu lai chuan thilagan chuan pari chu ku thlaka du biglowa limom tak chuan an lang dun leri rukmini chuan thilom dan chu hrethiam ve hek lo le anin ngaya anin thalhel satli mai motin pari mi tuitla te po chu hrethiam tak chuan a hru hul puya chumin hnuwa chuan pari chu in hnuai lama chuan thilagan chuan ron ko lein thilagan anaute chuan pari chu soisak hrep mai hian tuma ti chuan chulai chuan ani sual suita thilagan anaute chuan pari chu han ne lo hle maya pari chuan a thei tokin a suala ma se tam tak an ni wangin pari chu thilagan anaute ho chuan andom bet thea chutia paria andom be lai chuan thilagan a po chuan in rukmini te om nalam chu apan chho zui ta ne ma se thilagan an rukmini asa ma chi chuan pari chu haron in rola pari chuan apa thilagan aban chu pari chuan asa bun sak ta ne ti chuan rukmini mu lai nge chuan pari chuan poina satak chu ha khoi ta thilagan anaute then khat chu a that zui bok ta si chu thil chu rukmini chuan angai dam thei tlat lo ani chu tharum tho du lo mi ani sia ani nei ni tura han ruwa ta nge mai chuan pari chu police te chuan an mandon ta si pari chuan rilruna e memin rukmini chu hawapana a om dan chu hrethiam hram turin na wangena ma se rukmini chuan pari chu angai dam thei lo a chan chu a mu lai nge ya tuala tha wang chu hani pakhata tharum tho angai na der silo ti chuan rilruna takin pari chu zel lama chuan an phurliam ta ne atir lama african hoina thilhuzet mai goldfish anlo basic kha pari kuta hian anda pari hian chung ho nena thlentir talo chuan chu thilhuzet mai chu india rama nge mai chuan alo thuk rudai mai alonia chu wang chuan pari hi misul te hian an that du lova an thatani chuan chu a thil thu ru goldfish omna chu an hre thei ngai don silo chu tiang ani wang chuan pari chu misul te tan chuan adam ve langai tlat chu pari po hian a hre chiang em ema apa thilagana chuan fapangin a en tak tak lo ani ti a hria chu thil chu a omna ama chawin a hria dru kar chuan anun na chu thilagana tan chuan ala poi mo ni ti pari hian a hre chiang hle ani zela chuan pari chu a zel tan puite chuan an sui sa hrep hrep thina a thil thuru omna te po chu an zot na sa hle thin ma se pari chuan a soidu teu lo mai chu goldfish chu india ramatranga africa thonlu turani kan ti to kha chu thil chu eng dang ni lovin rocket launcher a thenin rl te po antia a thenin bazooka te po anti tank kanan te bunker kanan te han mang thin chu thil chu india ram sipai ho ta ni in politician lian zet mai darman chuan african sipai ho ne na pe katuma abui pui turin thilagana le pari te hi han ti ani chu politician chuan parian athuguru ani ti hriatin pari chu dob chuak ngai tur thilagana chu tia chu politician chu aming darman nin ani hian chu misual ta chu athu hnuai veka thilagana po hian darman chu hlau em ani lelama chuan rubber cult polan ti mai gladiator film kan mu thinanga insual munom tak bo chai thin te chuan paria insual thiamzi hanlo mu chuan zel warden chu noi somin lo thaman tuma pari chu zela tanga lak chu nge chun tumani
mase pari chuan ala nial ri tlat mai le lama chuan thilagan chuan atira paria en kultura titupa kha va muin pari birthday tak mai chuan chupa chu hawa soi sa hrepa kunga liam le tak nuwa chuan pari naute chuan rukmini omna dik tak chu han hre chuak ta rukmini chu Andaman thlir gara Black Island an ti pakhatha chuan omin NGO pakhat chu zomin juta chuan ransate en kolna hmuna siamani ome chung thuan hril tak nuwa chuan pari po chuan beisina thar chu anei le ta chu zela tra chu chu hatum ta ne zel warden mu hi lai chu hawa kai tho loka insual tur po ni sela zalena adu thuwa hril ta ti chuan chu zel warden chuan ani chu ruam man na sim sakin zela tang chuan pari chu haron chuk ta zel warden chuan pari chu Chennai zela tantir tura son tura ni thuwa nauten hena chuan hrila ma se rukin zalena hanei tirsi ma se pari chuan misual te thun huya kun reng chu hatum haulo ama lo welcome to tur misual pol ho chu ama chuana be ta mi maya chung misual te chuan pari chu andu na mun taka chuan an hruai theilowa an mani zo chuan an tor phata hrep mai ne adam nge ya pari chu hruai an du wangin chung mi te chuan silai chu han chelek ngam bok silova chuwang chuan pari chuan kut long ba ka zela athiam thar tiang vai mang chuan a soi sa hrep mai sin churein thlakin Dr. Chaplin midangte tinui thei tura thiam na big nei chu alo langa ani chuan mithin rim em mai thilagana chu ti nui alo tuma a business card te alo mu tira chu tiang chuan thilagan chu tanpui thei dan tur te alo ngai tu ve ni ma se Dr. Chaplin a zo chu pari te chuan an lo chiu muwa an lo buma an lo man dai mai pari chuan chu tianga Dr. Chaplin man chan chu engdang wang ni lovin Dr. Chaplin ani na chu man tang ka edu wangani Andaman thlir kara Black Island thlir kar pakhata chuan anni chu wakalandua rukmini te NGO kha wazir chiana rukmini chu pari chuan wa nai le atumani chumi atan chuan Dr. Chaplin a thiam na chu ha poimo don Dr. Chaplin ang chuan ama jok chu in soin chu thlir kara chuan fiam thu tho tura ronkal angin anlanga mase soitongin aruk takin rukmini mutur chawaron kalane Dr. Chaplin ani na hi pari hian zela tanga a hriat chawania zela chuna loin mutoa a business ka Dr. Chaplin an alo petone mase pari dena hriat haulo anei chu misual zet mai raja vela mirasu chu hania ani chuan Black Island anti mai chu athunun tlata ani hian chulaya chuan rubber cult anti mai pol chu hadina chung lai mi le sa te ho chu ani chuan athun huai vek Arabar estate chuan ani ho chu atho tira rubber huana atho tir mai ba ka ani ho chu gladiator angdeu khan in be na huai hotin insual turin na tilui thina ni chutiang insual na chaklo jok te chu ani chuan ole chowatan apema mai thina chu thlir kara chuan pari te chu hreha ulowin an wawak lut ve ta ni lelama chuan thilagan chu anun khu anuam theilo pari chu laglet le adua achan pakhat po goldfish chu politician khan lalet le ngai tura hati wangani chuti line pari ve thung chu Black Island a chuan alo om to lelama chuan thilagana chuan parian alo sui sak ho misul te chu alo wak kana damdoina chuan anni ho nena engtizia pari chu mandu nge an ni te zota pari chu chu mi te chuan kan laman le nge yang kan bosin adua noi tam tak kan seng box si tin thilagan chun lo hrila thilagan chuan chumi tin hena chuan anpu chu tu nge tin a zota chumi te ho tu chu tu dang ni lovin rajavel mirasu khania ani hian Andaman thlir kara Black Island a chuan mun aneya thilagana tenen chuan tan ho na hengma anei lemlo thilagana naw pakhat chuan thilagana hena chuan an boss hi thilti thei tak mai ania chuwang chuan an chunga that chu hi angai ani tima sela thilagan chuan tila hian kamo phurna nia hiloin rol vena turom lo tin chu pa hrok chu azai sak hroi mai chuti lai chuan pari te chuan Andaman thlir kara chuan haha hospital chu han lo wa honga chulaya mi te chu vati hliman tum emani ma se parian fiam thu tho tum lai chuan rukmini kha haron thlenga pari chuan enge soitur a hretareng reng lo mai mini
rukmini po chuan pari chu halo mu chuan akal santa a chuti lain pari chuan athil ti turte ati thei ta lo wangen Dr. Chaplin chu fiam thu ro tho mai turin awatile Dr. Chaplin chuan chung lai mi te chu an nui aza ho lo ani ti hriatin Tamil tong an thiam lo em ni ti na zota ma se an ni chuan an lo thiam na sa ma se an nui thei lo chan chu heng dang ni lovin an ni chu rabar kal tan ti mai Rajavel mi rasu te chuan an obbet data chu wang chuan an nui ngam lova chu thlir gara chuan nui na tur re an hrelawani chumi hnuwa chuan pari chu rukmini bula chuan vakalin tazu pui va peka tuma ma se rukmini chuan athu pha choina chu halo pom sak lova pari chu rilruna zetin achu atir le ta chumi hnuwa chuan pari chuan chu thlir gara misual ho om dan te chu a hre chho ve ta zela chu misual ho ina chu thlir gar mi le sa te an obbe dan te chu a hre chho ta zela chu chuan a rilru po atina e me mani tu kha chu thlir gara sajuk te chu tue mo hi ana lo kapa a liamen kol turin rukmini chu kowani abula chuan pari te ho po kha hanom ve boka Pulis te po chu om ve bok ma sela pulis te chuan chung sajuk kap tu te chu han tinangam lo achan po engdang ni lovin chung sajuk kap tu te chu rabar kat mile sa te chu han ni sia rabar kat ho zinga mi pakhat chuan rukmini chu deu so deu chuan aron bia atana ngai thlang nom lo tak tak tur chu na tongvel pulis te la chuan an ni chu kutan thlangam bok silo pari chu vain rol tumin ache chuak dona ma se Dr. Chaplin chu na lo khap pari thin rim chuan temple kong khar chu a han chum hong dot maya temple kong khar lo in hon taka chuan chung lai vela mi te chu temple lam hoi chuan thing thin an aw rul ta an pathian nu temple chu chung rabar ka tho te chuan hon sak an lo phal lova heng mi te hi jada buni tribe ni in an ni ho hi ma sanga tronga helai thlir kara hom to hi hanni rabar kalt housing ami Freddy chuan rukmini chu deuso taka hati wangin pari rilru chu hadam theilova te chuan pari le naute ho chu Freddy a muna chuan an vakalta Freddy te chuan an ni chu an lo mi kual thaviawa ma se an ni na dik tak an hrelowatin ni chuta chuan pari chuan a thiam le theina te chu a volunteer ta Freddy ale anaute ho chu awa soi sa hrep mai fiam thu thiam emo han ti mai chu in sual thiam tak mai halo ni reng maya Freddy te hian an hre chiang lo ani pari chu misual pol ho zinga mi ania misual pola po atorot pol tak mai ni in ama chawa mi somni somthum po lo ma chon to threin ani si ti chuan pari chuan Freddy mu lai chuan anaute ho chu a soi sa hrepa Freddy po azu big lo Freddy ne na chuan pari chuan rukmini chu tiboi to lo turina hrila chumi hnuwa chuan rukmini bula pari po chu vakalin ama tiboi thin tu te Freddy le naute chuan ani chu an tiboi to don lo ti awarila athil pek te po pom turin rukmini chu wangen rukmini chu habai ka chuang turin atia Freddy te chu vatlo puya tumani chuti line Freddy te om nalama chuan an pol zinga mitam tak chu haron thlen bela anni ho chuan pari chu lo khoi hrep mai hi handu ma se chuta chuan an ho tu pakhat chuan thilagana chu wabiak traina hria thilagana hna chuan afapa hazon thin chu thler kara chuan aom thu wa hrila heti lai hian thilagan chuan ak ban bula chuan ban lem vu tir lo tuma chu a ban lem chu thilti thei tak mai siam malonia chu thilagana ban lem mang chuan thilagan chuan adu du chu a hnek thu thei to mai donani rabar kal tho chuan thilagana hna chuan afapa ron thlen thu chu han hril chianga thilagan chuan chung ho hna chuan afapa chu lo khoi ho lo turin awati ti buai lo tur le athil ti tu te chu ti tir mai turin thilagan chuan awarila ti chuan misual polian jok te chu han bi ruwa chu ti line Freddy le pari te chu in machonin Freddy le anaute ho chu rukmini ma chuan thingthin rukmini hna chuan ngai daman dil tamol mol mai nei tuna tang chuan anti buai le to lo tur thu te han hril boka phone kalt langin thilagan point pari o chu a hria alom hle alom chan po engdang nilovin pari chu awa mule ngei dona tinni sin chu rein thlakin rabar kalt ho tu te zinga mi raja vela mira suwa fa pa
Michael Mirasu chu kan muta ani hian soitoangin gladiator ho ang maya insul na mun kha halo bot saya chu insul na chuan foreigner baka India ramatra mi hausa tak tak te ron kalin insul chu man choin an entry na chu mi mang chuan Michael te hian poisa tam tak an lo chuak thei trin ani chu insul na achak lo te chu Michael chuan inti lim nan mang trin in olet chowa chuan a mang trina chu thlir kara tribal hole mundang danga tra misualan cha chu te chu han insul tir trina chu tiang chuan chu thlir kara chuan en nom man chu trina ni chung thlir tu mi pui zinga chuan Rajavel Mirasu pokha haum ve trina ani chu putar chak to lo tak mai ni in wheelchair a chuan a thuchot maya ani hian Michael chu nun rong taka hom turin na zir dir trina chu thlir kara chuan hlau na manga rorel turin na ti trina ni chuti vel lai chuan pari le rukmini te in kar chu halo thato view mai rabar kal tho hi ma sang British hoina Andaman and Nicobar Island an op lai tranga lo in tranto ania ani ho hian chu lai vela teng tribal chikat jana muni ho chu noi chia takin nan enkola an rubber plantation a chuan chorin anni chu chia hloang main an enkol thin ani kumsa khaja ko somruka chuan British te chuan Indiram an chu san to wangin chu rorel na chu Rajavel Mirasu kuta chuan alawm ta Rajavel chuan rong takin chu thliar kara chuan rowarel zuita Rajavel fa Michael po chu apang mayan rong chunin ani po hian apa chu alat thak do nani chuti line Michael chu tim hlop bol nuam timi tak mai le minun rong tak mai ania ma se chu thliar kara mi jada muni ho chuan rin dan chi khatan naya an mani ron chan chuk tu tur mi pakhat alaron piang donin an hria thamang zana aron pianga adula chuan chinchiana anei dona ni ti te han soiboka chuwang chuan Michael le Rajavel te chuan nau piang te chu uluk takin an enfia mi pa thamang zana piang te chu ole chota nan petrin ani mechia te ro chu thatakin anom tir mai thunga mi pa nau piang ro chu an en uluk le chu thlir kara chuan meche pakhat mi a ang mai khosato hi aoma ani chu ti lim tumin Dr. Chaplin chu wakala chunu chuan alo re khrep chuta pari po chu wakal ve turin rukmini chuna tia pari chu chunu chuan aron mutaka chuan pari chu kuthak reng reng atumlo ina tranga chuak to ngai lo chunu chu pari chuan ina trang chuan a hruai chuaka chung lai vela mi te chuan pari chu mak anti em achan po chunu chu huneng mo chen chu mithiam tam takin ron panin ina tanga hruai chu an lo tum to threina tuma an la lo ngai lo ani ha hospital ho chuan chung lai vela mi te ti lim man tum lai chuan Michael le anaute ho chu chulai chu naron kalve ta chu thlir karami te chuan an hlau hle mai pari chuan anni ho chu ti lim malo tum lai takania tuna chuan pari chuan Michael po amuta Michael an haute ho point pari chu ama an mani ron soi sa rep tu khani ti an hreta rukmini hena hian pari hian anung chang thata wangin tanin atang khan an chu ma tir angin nain soya do ta soya ne chu thil chu Michael chu na hrechiang emema pari le rukmini te chu in trentir ngai tumin rukmini hena chuan parian zela chu sandan dik tak chu hashil ta chu tianga parian do tas thil ani ti rukmini na hriat ta ka chuan athina ura pari chu kal sara tumle ta chu thil chu Michael adu dan tak mai chu ne ti chuan rukmini chuan pari chu kal sana misual pakhat chuan parian zue tum chu alo chel ding chu ta chuan pari chuan chu mi te chu a han khoile tran ta Michael adu dan tak boni chungin sual en chu nuamati hle si parian misual te asoi sakrep lain rukmini chu haron let lea pari chu haron dang nasataka tharun tho to lo turin pari chu haron ngen lom loma ma se rukmini chuan pari chu angai dam thei chuang lo chutarang chuan pari chu Michael atan chuan a thok ve ta rukmini tel lo chuan pari chuan thataka nun le handam vel chu omje omlo riawin a ria rukmini a nei lo chuan boro taka khosak po chu a poisa lo hle chuti lain rukmini eroin hreoma lo ti ve em thung
pari nen chuan hlim taka khosaka dua ma se tharum tho ngai na lo mi ani si pari chu apom thei thlot lo ani Michael chuan pari chu insul na hmun an buat se chuan insul turin a chalu ta a poisa po tam tak a hlo don ani ti te haril boka chulai chuan soitawngin pari chuan beise na hanei tlem to mema poisak anei tlem to hle chuwangin Michael adu danang chuan chung ami ma chon tur te chu abeita buan maya chung mi te chu jada moni tribe ho chu han nia chulai chuan hremna angrengin Michael hian insul turin atiluyani achak lo ber chu pari chu tilum tura tiania ma se pari chuan atilum du lo chuwang chuan Michael churon kalin chu achak lo ber chu aron vitlum zuile ta jada moni ho chuan an hrethiam lo hle ma se Michael te chu an khingam der silo chuti live vek chuan thilagan le polte ho po Black Island a chuan aron chuang kai ta thilagan chuan pari chu mu nge adu pari a hne na ta chuan gold piece om na chu hriat chu nge adu a ma se pari chuan chuti mai ol samin thilagan a chu hrila tum lo a hrila ni vai chuan thilagan le naute ho chuan an that mai don ani ti a hre chianga a thuru ka von tlat chuan adam ri don ani ti po a hria chutia thilagan ale pari te hanin biak velai chuan pari chuan anaute ho hne na thilagana fapa Vicky kha lo kidnap turina tia thilagana thin rim chuan pari chu vi lumatum line phone call adonga pari nauten thilagana fapa Vicky an kidnap thu thilagana han riata kha chuan pari chunga chung kuta thlak theilo ani tia ria afapa chu afapa nei chuna ni wangin zuar ram turin pari chungen ta jok Michael chuan pari chu zuain puya mechia te kom turin atiboka chutianga atiti puivel nalama chuan Michael hena pari chuan goldfish omna chu aril palta hlau mai ti chuan pari chu zuruin tualai aleng chuka chuti aleng chukta chu jana muni namte chuan ani chu tha lo tum vebok jada muni tham ho chuan pari chu nasataka bein an zuya pari po chu athilek lekani ma sena kina chuan pari adula Felemom te chu han muta ga chuan an mani chan chuak tur ma sanga tranga zol nei na halo soito chuani ti an hria a hliam te chu en kolin ani chu an ho tuangin an latani hun kal to chu lo langin a ma raja velan chu thler kara roware lai chuan rong takin rowarel thina soitak ang khan an temple po chu khar sakin tempula na thok te po chu diriam takin kuta thlak boka chu tempula na thok chuan Rajavel chu an chi aloa an mani chan chuak tu tur mi pakhat alaron pian don thu chu ha soya chu thil chu Rajavel po chuan aring mema chu tiang ani wang chuan nau piang te chu mi pa han nia thlamang zana han piang ani chuan olen hne na khana petrin ani chu tianga thlamang zana piang mai olen hne na apek zela wang chuan Rajamuni ho chu han mang ang ema an fa te chu chan thei si lovin rilruna min anom thrina ni voika chu Pasupathi le Lakshmi te chuan phir mi pa le meichia an neya mi pa jok chu adula chinchi naw ma wangin le thlamang zana piang ani wangin an mi te chuan thu ru kan dua ti chuan ami pa jok chu han thu ruwa ami pa jok chu tu dang ni lovin pari nge mai hiania a meichia jok chau Rajavela naute ho nena chuanan entira anni poin nau piang chu meichia ni nge in an hria mi pa pian ve thu chu han hriat lo wangin anni chu an zui talowani ma se pari chu nau sen mai alania chu thliar kara chuan damin om reng theilowang chu tiang ani wang chuan an zinga mi pakhat tong theilo chu thliar kara tanga pari chu puitur chuan an tia ani chu thliar kara tang chuan vakalin thilagana hna khana lo wa thoka a workshop kha halo wa vengani ti chuan thilagana nu phalpai na a workshop awa beya paria enkol tu atha tak nuwa khan pari chu sandia khan lo enkolin thilagana fapa angin aronom ta halonia tuna chuan thilom dan po an hrechiang ta hle pari chu Pasupathi le Lakshmi te fa halo ni reng maya Pasupathi po chu chulaya chunom vein pari po chuan apa ani je chu ha hrechiang achan po anopan lain thilagana chuan fasha
en kol tu nei lo tia adiriam thin kha a shereng chuti lain thilagan chuan politician darman nena chuan Black Island atanga mingchetaka no hona ni thu chu halo shrila chuwang chuan chu Black Island chu walak nge du thu darman nena chu na hril darman chu ramhroi tulu tak mai halo ni toa tunai hian prime minister ni tumme kani chuwang chuan athil ti theina mangin thilagana chu sipai tam tak nen Black Island chuan avatir ta ti chuan a soita gang khan pari chu jada muni nam ho tan chuan atang ta ti chuan migrant nena chuan apol zinga mi te chu ama mai be du adu thu a hrila jada muni ham te chu be atum lo ani ti chuan alam tang te chu pari chuan ama mai chuan a be ta chuti chung jong chuan thil khen thei dan turte jada muni nam te chuan hre chiangin ani ho chu phone na loin veng ve bok ani ho chuan pari chu pui chak view ma sela pui angai lo mio wangin an pui du lova ti chuan pari chuan chung mun sang sanga tanga an cha chu insul thiam tak tak te chu ama chuan a be ta ni chutianga parian chung ho wa be lai chuan tribal ho po chu zela tanga chuak te loin chan chuakin aloin sing sa ve meka in be na te azo to nuwa pari chuan voina hian achak lo ber chu tilhumin phasak do nem tin Michael chu han nge na ani chuan te reng mai halo ti ta ka chuan pari chuan voina hian ipa kha ka that do na ni ati ta mi mai ti chuan Michael te po chuan thilom zia chu han hreve ta pari veng him turin jada buni nam ho po chu haron pen chuaka an phom hang chuan pari chu ron ven him man tumani achan po Michael chuan ve tu tam tak silai kenga nei sia chung lai vela rimoi tum thiam an som te chuan rimoi hot takin an ni chu han lo oi ve bok chuta Michael anau te ho chuan an silai chu lotin pari te ho chu an han ka pa an ni la chuan an pho chu mangin aloin veng ve bok chutia pari te ho pho a hanin veng lai ringot an ngai tu lai chuan rabar kal tho chu jana muni nam ho te chuan aron be ve boka thal le feite mangin an ni chu aron that ve tanual mai ti chuan Michael anaute mitam takba ka raja muni nam te chu hanin phek sulta chu mai ba ka Michael le pari ngai po chu ngun ham mang chuan a in be chun zombok chuin be na chuan Michael le anaute ho chu han tlom ta Michael chu pari chuan that du lovin ole cho ta na da chu min nuwa chuan raja vel mirasuom nalam chu Michael le athian te ho chuan an va pan pheita hunenga mo chen an mani nam lo ti du da to tu raja vel chu wathat turin jada muni nam te chu phur takin an kalta ne raja vel chuan lai phir mangin an ni chu halo tina ma se adam kho chu zo don chuang lo ani tin hriin raja vel mirasu chu a lai phir chuan a in kap ta raja vela in chunga jada muni nam hoina fei an ser em mai handa chu han la chuk ta boka ti chuan pari le nau te ho chuan chu fei chu kengin adana mun tur dik taka da an tum ta ne chung thil thleng zong zong chu rukmini po chuan alo mu ve veka pari tan chuan tharum tholo chu ti theidanga om lo ani ti po rukmini chuan a hrechiang ta hle tut na chuan chu thlir kara jada muni namte chu zalen na nein zalen takin thirkar da po an local thei to ta Lakshmi point afapa kumtam takkal ta achan ninge ya hariat chu amule ta avalim telul em tuna chuan pari point aphir puinu po chu amuta ani ho po chu anlim hlea chuti line rukmini point pari chu halo ngai dam ve ta boka rabar kat ho mun lawa chuan Michael chu pari chuan alo phuar beta chuti line thilagan le commander rol te po chu ron thleng vele te bokin Michael chu aron muwa Michael la chuan gold piece omna chu ariat thu thilagan hena chuan alo shil chuti angani wang chuan thilagan chuan Michael po chu thatu big talo chuan azu vele ta chuti line pari po chuan jada muni nam hoina fei hanser mai chu an temple a omna tur dik taka chuan alo da ve mek bok chuti lai chuan thilagan le Michael tele an mit chortam takte chu pari te omna lama chuan aron kal ve boka
July muna chuan Paris chuan gold piece kha halo thukru alo ni gold piece la le tur chuan thilagan chuan anaute commander wal tam tak chu haron hruaya Paris ku tatang chuan gold piece chu chu sak nge ya tu mane mase kan soita kangin gold piece chu rangkachak ti vel ni lawin bazooka rocket launcher tam tak mai chu halo ni sia chung thil chu Paris chuan chu thlir kara chuan alo thukru dai mai lo ni si ti chuan Paris te chuan chung rau thuam lian tak tak chu han kola thilagan ten an va mu ve meu chuan an ni ho chu rocket launcher ma tin an lo nia an silai chu an met pu kani vai zong in rocket launcher zatam tak mai chuan an ni chu aphu to mai don ani Paris chuan an ni ho chu warning nan anu chu rocket launcher kap turina tia thilagan te Michael te chuan chet ngai na re an hreto lo pakhat na thopo arab thlak sia chutiang zatam takina an ni ho aron kapani vai chuan an chan tur chu an hre chiang chuwang chuan thilagan le Michael te chuan chet ngam ngai na an hre talova Paris ma chuan an tlom ta ni chung thil chong zong a thlen tak nuwa chuan Paris le Dr. Chaplin ate malak na wang po ni lovin chu thliar kara chuan nuina tura lom le ta jana muni nam hun rei tak nui ngai to lo te chu han lo nui vele ta zalen na raja vela la ka tang chuan an nei thei ta sia mitin mai chu thinlung le ti tak zetin an nui ta suau mai atopa zong Paris le rukmini te po chu hanin nei ta chung goldfish an ti mai rocket launcher tam tak chu India sipai ku tatranga an ruk chuan in politician darman chuan African ho nena shal atuma chung a shal na manga asum do na mang chuan politics lama in laklen atumani ti chuan darmana ruwa manna te chu halo tlo ta Paris le rukmini te ro hlim takin nan khosa zuita ti chuan movie chu lo top ta ni thlir tu le ngai thatu te atop tlelo thlir zo vain kaloma lo tamula lo hriselula pathian remati chuan film dang nen hule thui kan tum donia